kan tum a, khawi lai emaw ni sawi tur a tam em em tho a, mahse keimah a ri tlut tlut a, ri tlut tlut a, a ngai bawk ka rawn sawi leh dawn a ni. Ka ka hriat tawh hnu tih ringawt a ni dawn lo a, kan zawm hma lo chu Lalpan sawi tul a ti bawk sia, chuvang chuan kan Ka zawm tawh e, kan tih hma lo chu Lalpan hei hi min la sawi tir dawn pawh ni mai thei ni. An zing ata lo chhuak ula hrangin awm rawh u tih hemi Kohhran tih thumal kan han tih pawh hi hei tho hi a ni a. Hei hi Israel thuthlung intanna a ni tlat mai a, chuvang chuan lek lehkha chu an zing ata lo chhuak rawh a ti a. Pathian ina Israel hnam a rawn koh chhuahna a nih vang hian tin kan Nashevenishma kan han chhiar ah pawh khan chuti chuan ka tanpui thiam chin hnam thianghlim in ni ang ti a, thianghlim tih kha hnam kohhran in ni ang, hnam lak chhuah in ni ang, hnam set apart in ni ang tihna a nih vang hian Israel thuthlung chu ah rin mai khan chhandam a lo nih thei lawm tih ang chi kha a ni ve lo a. Chhandamna ringawt kan buaipui ve lo a, keimah chauh ka inchhandamna buaipui kan ni lo a, ti mai teh ang, kan sawi chhiatna leh a level a engmah khatianga kan sawi chhiat ni loin Noa Pathian thu hi chu a awlsam, Noa Pathian thu hi chu khawi nge kan hmuh? Tirhkote thil tibung 15 ah i i zente te chuan i sareh hlum sa ei lo se, inngaih te bansan se, sa thisen chawpin ei lo se chuan a tawk kan tih tih khan point pali chiah kha an rawn sawi chhuak a nih kha. Chu chu Nova dan pasarih an lo tih, Nova fa te khawvel mi zawng zawngin an zawm tur atana Pathian ina a tih chin chu a ni mai a, Nova dan pasarih chu kan hria a, sawi nawn a ngai awm lo e. Chumi hmang chuan Zentel te chu a inawih tlei thei a ni. Mahse Israel Pathian thu chu thei ve tlat lo mai a, kha i Haftarah portion-ah pawh khan i Isaia bung 41 ah khan ka chhiahhlawh Israel, ka chhiahhlawh ho Jacob ho te a rawn ti a. Tin, thuthlung thar lampangah pawh Tirhkoh Paul zirtirna mi, miin thil tha tiin Bawi thahnem ngai lo tak ka ni ti rawh se tih rilru attitude pu tur ka ni kha. Nichina kan khazan ina min thut tir thu, min han din tir thu khang te pawh kha i discipline tur hnam kan ni. I va inkhawm tawp, thut a nuam va thut tawp, darkar khat vel va inkhawm tawp maw i khatianga hahdam taka haw leh mai ang. I Zentel Pathian thu awlsam ang kha a nih loh vangin Israel Pathian thu chu kan ding sek, kan thu sek mai a, kha ringawt pawh kha ka lo zel din dan phei chuan school thenkhat hei sipai te pawh a ni ang chu, sipai school, Sainik school kan han tih chin te leh Army school kan han tih chin ah chuan helaia kan private school te aiin an discipline kha a chungnung daih bik a, a chungnung bik avangin An discipline a tha bik a, chu chuan mi pangai aia chungah siam bik a ni chu maw? Hei sorkar kalphungah hian civilian kan tih leh army, military kan han tih hi a level hi a inang miah lo a ni. Ram zawng zawng hian civilian khua leh tui aiin a army, a sipai rual ho hi a chung a dah chung nung zawk a ni. Hei kan lo hre lo pawh ni maithei a, i sipai ngat hi chuan A ram neitu an nih vang hian LSC kan ti te an nei ve ngai lo a ni maw? Civilian pa in helai hian LSC lo nei ta se, sipei tanglai ngei khalai khan ram lo nei ve ta se, civilian pa khan LSC nen document nei fel fai takin in ngai mah se, sipei khan engmah document nei fel fai lo zawk pawh ni se, court ah kal dun ta chiah se, sipei te chu a ram neitu, a ram tana a nunna hlantu a nih vangin civilian pa lehkha mai mai khan a nek chhuak zo lo reng reng a nih chu. Hei chuvah chuan sipai ram luah kan han tih te hi civilian sorkar kan ministry chak tak te pawhin nek nek mah se sipai ram luah a nih chuan a ram neitute an ni hem mai a. Chuvang chuan sipai hrim hrim kan han tih hi chu ih khawi ramah pawh hian an level hi a sang zawk a nih chu. Chuvang chuan he kan khawvelah pawh hian Pathian mi, Pathian chhiahhlawh, Pathian sipai Kan nihna avang hian kan chunga mawhphurhna hi Israel Pathian tu ka rawn man ve chiah leh ka rawn zawm ve chiah hian Gentile mi level nena ka ka inbuk chuan ih a inang tawh lo lutuk a nih chu. Chuvang chuan kan inpekna level a sang tur a ni a, chhandam ka nih hram theih nan tia evangelist tena min hrilh hram, min hrilh pian thar hram an tum ang level kha a nih tawh lo vang hian Israel Pathian thu chu Abraham-a nun atanga kan zir chhuah tur a awm ta. Abraham-a hian hei hi A, khei ngawi rawh ka thenawm pa te pawh an ti lo zawk a, ka eng en en mah zawk kan thenawm pa ur khuah khan thenawm te pawh nei ve tur a ngai ila, an ni tih ang saw tawk alawm tih ta se, Israel hnam chanchin hi Bible ah ziah tur a awm a, Bible hi a inziak ang em? Abrahama kha ur khuah chhuak ta lo se, Bible hi engtin nge inziah thei ang? Engtin nge Mosia lo pian thei ang? Engtin nge Israel hnam document hi kan hmuh thei ang? Chuvang chuan Abrahamana Pathian thu a awihna lai tak, a chhuah, a lek, lekha na lai tak hi he Bible lo pian theihna chhan leh he Israel hnam lo pian theihna chhan hi a nia. Chhuak ta lo se lang chuan Zeldin titi a han Zeldin chuan lo bawk a Zeldin titi kan ti dawn a mi a nia. Abrahama kha chhuak ta lo se eng ang chiah in nge eng nge ni khawvel leh kan Bible hi a danglam ang. Israel hnam an awm thei lo hrim hrim a nih chu. Chuvangin Israel thuthlung intanna tur vawiinah kan zir dawn ta a, a hahthlak in a tough dawn, a khal dawn, a sakhat dawn tih kha hre nghal phawt mai ila a tha awm e. Eng engmah te chu hei kan print chhuak ve a mahse sawi tur hi tam lutuk a, sawi ber tur ka hre Mang dawn lo a, ka sawi ka sawi eng a, umm tawk awm velah chuan ka ti tawp thut mai thei a ni, sawi zawh sel a ni dawn lo a. A hming awmzia hrim hrim hi lek lekha tih hi LK an sawi rawh se kan tih na chan bawk a, LK LK tih ang deuh hlek a ni a, lek tih chu Lamed Kof Lamed Kof maw a nih a tihna a ni a, eh. A awmzia hi kal chhuak rawh. Kal chhuak rawh tih pawh ni chiah lo. I tan kal rawh tihna tlukpui ni deuh ber mai. A hun lai khawvel kha eng ang khawvel nge ni tih zuk zir chiang tang ila. Abraham hi a naupan lai atanga a chanchin helaia an Juda te ho Talmud leh Midrash lampang te leh an leh thanthu hlui lampang an ziah dan chuan kum thum mi lek a nih lai atanga khawk mah mai ka hria kum thum mi lek a nih lai atanga Pathian zawngtu Niin an sawi a, chuan a pa inchhung kha hei Adama leh Nova inkarah khan milem biakna la awm miah lo kum sangkhat vel a ni a, Adama leh Nova inkarah hian tawng pakhat vek an la hmang a, hnam pakhat chiah an la awm a, a Israeli a Gentile a hnam engmah la awm lo, hnam pakhat chiah, tawng khat chiah, thla khat vek mihring pawh an la tlem em em a kum sangkhat chhung a nih vangin Pathian dik tak an la hre vek a. Mahse, Nova hun hma lai chho bawr velah khan Vanderkawp tlu sual te leh ka teng ho khan chin rawn thla vangin Pathian a em chuan la be lo mahse a i chi khawih ching penna erawh chu a nasa em em tawh a ni maw? Hei Pathian aw Pathian lem va biak ringawt pawh a ni lo, Pathian dik tak pawh hre reng mai ila thil sual a tih ngar ngar theih tho a nih chu. Ramhuai te meuh pawn Pathian dik tak chuan hai teuh lo mai. Mahse, Pathiana kha a thu an awih chuang lo a. Adama leh Nova inkar khawvelah khan Pathian dik tak biakna, Pathian dik lo an la awm lo a, mahse thu awih lohna chu an nasa em em tawh a, tui let a kan hre vek tawh a. Nova fate ah erawh chuan kan hre ta a, fapa pathum a rawn nei a, hnam sawmsarih an rawn chhuak ta a, hnam sawmsarih zingah khan hnam sawm, A, hnam sawmruk pakua pawh ti mai teh ang aw. Hnam sawmruk leh pakua nge hnam sawmsarih ti law law mai teh ang. Hnam sawmsarih te zingah khan Pathian dik tak bia an awm tawh lo. Anmahni zawn zawnin Pathian Bible an tawng a hrang a, a kan hre vek a, ka lai detail chu sawi lo mai la, Nimrod a rawn kal a, Babylon a rawn hmu chhuak a, milem biakna chu tiang ka ti angin anmahni zawn zawnin Pathian dik an zawng ta vek a. Hei tak hi eh. A Latin tawnga religare kan tih thumal pawh hi a awmzia lo ni a, mihringin Pathian a zawng tihna a ni. Religare, religare kan tih atang chuan sap tawng religion kan tih hi rawn piang ta a. Chuan religion kan tih chu Mizo tawngin sakhua kan han ti ta a, a awmzia a phawk chhuak zo miah lo a, a lampang chu topic hran ni teh se. Chuan mihringin Pathian chu a zawng ta a, chutianga Pathian a zawn sup sup na a, Pathian tam tak hei pawh hi nia nga, hei pawh hi nia nga, ruah rawn sur a, ruah Pathian, khawpui rawn ri a, khawpui Pathian, trek a tla a, trek Pathian, indona indona Pathian, khatiang ang Pathian kha mihring khan an zawng, an thlarau kha a in eng nge ni, ih. connect tawh lo nih chu. Mihringin kan thlarau mit a del tawh a, kan thlarau beng a ngawng tawh a, Lalpa pawh kan hre thei tawh lo a, mihring kan ama dap dapin tin Pathian a zawng ta. Khami huna Pathian dik tak a rawn hmu chhuak nalh tu Abrahama. Hei hi Abrahama hi ama nuna ropui leh vawiini thleng pawh kan tana Abrahama Pathianin a rawn thlan nalh na chhan hrang hrang sawi lo mai ila, pakhat chu a sawi mai ila, a rawn thlan nalh na chhan chu Abrahama khan Pathian milem biakna leh Pathian tam tak biakna pantheism an ti maw? Pathian tam tak hei pawh Pathian hei pawh Pathian Pathian tam tak biakna Pathian pakhat chhiat lei leh van siamtu a rawn zawng nalh mai kha Pathianin Ka mi a rawn tihna chhan chu ni. Chutiang mi chu lawm lal pan a duh. Vawinia hian keimah testimony pawh kha i nikum a mi hemi lek leka shiur ka lo sawi tawh kha ka lo hre leh tawh lo a, hre leh tawh lo a ti mai a, kan thusawi hi kan hre reng lem lo a, ma biakin a audio rawn dah chhuak a kan ngaithla leh a. Vawiin hi ka sawi tum ang zawng zawng kha ti mai a, ka lo sawi tawh vek avang khan khang chu ka sawi nawn tawh lo ang kan ti viau na mahse a pawimawh ngang bawk si eng eng emaw kan hrut nawn leh lo thei lo a. Pathian, Abraham-a Pathian a rawn zawn dan ah pawh khan Pathian dik tak pakhat rawn zawngtu hi Abraham-a ah hianin a quality Pathian ina a duh em em engati nge a hnam thlan a hnam te pa a a rawn thlan na chhan tih ah hian A unau pianpui te pawh nei lawm, Nahor a nei a, Haran a nei a, first cousin te pawh nei ang chu. A rul thlan nia kha kha chu lo ni dawn te la, ni lo, Pathian hnam thlan thlah ziding zingah, he laiah Noah fate zingah, Shema fate zingah Heber, Hebrai tih lo chhuan a maw? Eber, Ebera thla te zing, fate zingah Peleka, Cousin pawh nei ang chu, first cousin a nei kha second cousin pawh nei ang chu. Mahse eng ating Abraham a kher kher kan tih hian a thisen lampang lo in a ngaihtuah dan kal hmang hi a ngaihtuah dan kal hmang ah khan Pathian pakhat a a zawng tlat mai a ni. Hei hi monotheism kan tih hi a ni a, Pathian pakhat zawnna hi. Hei tak mai hi ahh keimah testimony pawh ka lo sawi dawn i kumah khan ka sawi nawn tawh lo mai ang a, ahh vawiin nia Hei, Pathian dik tak mai lei leh van siamtu va zawm tlatna hi hlo lo ang u tih hi ni ka thu ka sawi duh chu. Doctrine hrang hrang hetah eng emaw ni Kohhranin doctrine Greek Greek atangin a rawn duang chhuak a, Pathian thu kan rawn chhiar a, a ni ve thei tho mai a, chu chumi ziakah chuan lo inziak ve tho mai a tih Nei ber turin chang khawimaw hian lak chhuah tur chu a lo awm ve mai. Mahse chuti chung chung chuan lei leh van siamtu Pathian dik tak Yad Hei Vav Hei petu hi ni tlat ang u. Heta tang hian peng lo ang u, a masala hi chawm vak lo ang u. Hei hi rorelna ni ah hian case awrh theihna tham a nih ka ring. A zan chu Shema Israel, Jehova chu Pathian pakhat, Jehova chu pakhat a ni, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih vang hian, He Pathian dik tak mai biakna hi Abrahama nuna a a qualification number one niin ka hria. Chu chu keimah testimony bikah pawh khan Pathian ina min eng nge ni min rawn zawn bikna chhan nia ka zuk hriat chu thil dang ropui sawi tur engmah ka nei lo. Mahse Pathian dik tak zawngtu ka ni. Pathian dik tak zawngtu ni ang u. Hei hi Abrahama i pen hmasakna ber chu niin ka hria. Kohhran doctrine leh eng eng emaw ni hetiang ni loin Bible zirtirna tuipawlh loh fiah tak mai hi. Chuan Abrahama chu koh chhuah a ni ta. Hei Abrahama chanchin hi a pumpui hian tawngkam pakhat, thumal pakhat chauh hmangin Abrahama chanchin pumpui mai hi han thlak thleng dawn teh min ti ta se, eng thumal nge kan hman ang? Kei chuan rinna tih thumal ka hmang duh. Thla a tawpah berah khan Hebrai bung 11 an rawn chhiar khan rinna in Abrahama chuan rinna in tih kha a nia. Abrahama chanchin pumpui mai hi rinna, rinna ah a ding nghet em? A rinna, hei rinna kan han ti vawiin nia evangelist ten gospel camping ah kan han lut a, sawisel a ni loin thil kalphung kan hriatthiam theih nan Aaa, min tih piang thar an han tum ngar ngar a, tawpah chuan ring mai rawh an han ti a. Khami rinna kha Abrahama rinna hi a ni lo. Aw, va rin mai e han tih, aw han tih mai rinna kha a ni lo. Hei chu a rut tak tak a, Abrahama kha Pathian, Pathian kha a ring alawm, an inbia alawm. Mahse, chuti chung chung chuan vawi sawm Pathian a ring em tih a fiah fiahna pal thleng a ngai a. A vawi sawmna ah chiah khan Abrahama kha I rinna pa tia koh tlak a nih chu. Vawiin ni kan rinna nen chuan han inkhaikhin map han inkhaikhin teh u. Kan inthlau teh rawh. A vawiin ni ka Pathian thu ka ka thil rawn sawi tum hi ka sawina deuh hlek dawn a tih tek ti vel ka sawina thiam lo mai thei a ka hre lo. Kan sawi ve mawp mawp ang a. Mahse in lo la ul ang tih chu ka hlau deuh hlek a. A lai vel a lo khaikhawm dawn teh u teh ang aw. Ka rawn sawi vawk dawn a, mahse lo tal buai su tih ka lo in lo buai ange aw. Nakin a tawpah tluk tlip mam leh hram ka rawn tum ang. Abrahama nun a turu zia vawiin inhma dar hla ah kan rawn hung dawn ta. Kan rinna ah kan inthlau rem rem si zia hi ringtu kan lo inti ve a, Lalpa mi kan lo inti ve a, mahse kan lo tluk lo rem rem si zia hi han sawi uar hmasa phawt ka duh a ni. Chuan lek lehkha tih thumal kha a mak khawp mai, kan han zir chiang a, ka LK LK tih te ngawt chu lo ni lo deuh hlek a, Hebrai thumal pahnih halakh tih leh A ta tih thumal pahnih atanga a root word chu a ni a, lek tih kha halak tih thumal atanga lo piang a ni a, chu chu kal tihna maw he nge ni hma lampang pan ang kan hring nun chhaihna hrim hrim pawh a ni a, kal rawh chhuak rawh hma lampang pan rawh tihna a ni ber mai a, lekha chu nangmah maw Baruch ata Adonai kan tih ata chu nang nang kha Chhuak rawh tihna tlukpui ni deuh ber mai a, chuan a Hebrai thumal halak kan han tih hi halak lek kan tih kha halak tih atanga lo kal a nia. Lek a hei awm tawh a, lek tih zawk hi halak kan tih atanga lo kal a nia. Hei hi hei. Lamet Kof tih thumal pathum atang lo kal a nia. Hei tih chu vawinia kan hemi Hebrai tawng ni loin a original tawng ah chuan enge ni hei hi a nia. Lamet chu tiang a nia. Kof tih chu hei chu behold staff. Palm tihna a lo nia, mak khawp mai. I kut phah tiang kha en rawh. Palm kan hemi kut phah chu golf tih kut phah tihna a nia, lamet chu tiang beram pu tiang maw? Psalm 23 naah chuan i tal tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Beram pu tha ka nei a tih chuan beram pu chuan tiang a keng ngei ngei a, chumi tiang chu beram in a hmuh chuan a thlamuan pui thin a ni chu maw? Hei. Chu hei tih ang chi hi ni mai maw? Ngai ro, ngaithla ro, ngaithla ro tih ang chi en ro tih no attention Mizo tawngah chuan khaih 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 tih na tlukpui tlau rawn au dawn a maw? Chu chu i kut a tiang kha en rawh. Tu hnenah nge he thu i lo sawi tawh hei hi? Tu hnenah emaw an lo sawi tawh hei hi Abrahama hnenah kan lek lehkha a tih thung an tlukpui chiak a, Bible ah kan hmu a, chu chu Mosia hnenah a ni. Mosia kha Aigupta rama a chhuk dawr a Pathian in Sinai tlanga rawn koh khan Mosia kha a confi lo a, hei vawinia hian mi dawihzep in ni, mi dawihzep kan ni a, kal chhuak turin min ti kan kal chhuak ngam lo a, Lalpa kan ring tak tak lo, Lalpa hi in ring tak tak mi a lo nia. Mosia tho kan ni. Mosia pawn a ngam lo a. Chutah chuan Pathianin, I kuta mi kha en rawh, a rawn ti a nih chu. I kutah eng nge a awm? Mosia khan a kuta en a awm ang kha tiang a hmu ta. Chu tiang chu Lalpain thil tih theih nan rul a rawn chantir ta. Mosia khan Lalpa chu a ring thei ta chi a nih chu maw? Aigupta rawn Israel hnam lo pianna chhan hi, I kuta mi kha eng nge en rawh? Vawiin hian Lalpa hian kan kutah hian eng nge a dah tih hi lek lekha tih thumal atang hian kan inman chhuah thiam chuan tunge ka nih? Eng nge Lalpan ti turin min tih? Eng nge eng assignment nge ka neih? Hei tak hi nia pawimawh chu chhandam ka nih hram theih nan ring mai rawh tih level a ni lo a, eng nge i pian chhan? Eng nge i mawhphurhna? Lalpa nena i inkar enge Pathian in ti tura beisei che? Chu tak chu alawm. Israel in i nihna chhan hi hre rawh. Nang chauh chhan na mai awmna tur a ni lo. I mawhphurhna sang lutuk Lalpain i kutah enge mawhphurhna a pek che hi hmu thiam la, rinna i ni kal ngam chauh ang. I kuta awm Lalpain a mawhphurhna a pek hi i hmuh thiam hma loh chuan pen khat pawh i pen ngam lo ang. Chu chu Mosia mutan a ni a, hei Abrahama mutan a ni a, hma lampang pan tur chuan aah lek lehkha halak i kut a thil awm kha en rawh. Kan kutah zuk en tak tak tur a ni tawh lo a maw? Lalpa rama anpui min siam a, Israel mi ka lo ni a, khawvel chhandamtu tur puithiam ka lo ni a, ka mawhphurhna hi A a theu neu lo asin, he khawvelah hian IAS a tlin tih level ang a ni mai mai a ni lo ti mai teh ang. Hei Mizo mentality ah chuan IAS a tling tih chuan mawhphurhna sang lutuk, mla a tling aw ropui, minister ropui maw mawhphurhna an ko a sang ta dawn in Israel thuthlung vuantu i niin i mawhphurhna i chungah hi chuan a a let in a nasa zawk, a let khat mai a ni lo ang. Chumi mawhphurhna neitu i nih avang chuan Israel-na kawng i kal hian i mi pangngai i ni tawh lo tih mai teh a, mi pangngai chung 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 leh kan awm tawh a nih chu. Chutiang mawhphurhna putu chu kan ni. Chu chu Abrahama kha Pathianin lek lehkha a tih khan i kut a mawhphurhna en rawh. Chu chu Abrahama khan Nashevenishma kan tih hi a lo pawimawh khawp mai. Lalpa ur khuah khan ka va han man fiah lo ve, kar khat vel a camping ang zawi min rawn lir a, chil min han hrilh fiah dawn teh te ti ta ang se. Engtin nge rinna in a kal thei a, hriat fiah phawt a phawt a tum tihna a nih chu. Hriat fiah phawt tum loin Naashe Veni Shema, hei Israel thuthlung a pawimawh tak tak a ni, kan chham rual ziahna chhan kha, kan chham rual ziahna chhan kha enge ni i Ka tan hnam thianghlim in ni ang tih lai ni loin na a hre kan ti ang, Venishma kan zir zel ang tihna a ni a. Mahse a awmze ril zawk chu hrefiah lo mai ila kan ti ang tihna a ni. Hriatfiah hmaa kal chhuak ngam nun hi Abrahama Chi thla dik tak chu a ni. Abrahama hnung zuitu chu Abrahama tih dan angin a rawn ti ang a, a hriatfiah hnuah ni loin hriatfiah hmain a kal ang. Chu tak mai chu a pawimawh ta a. Tin, khalai te kha kan sawi zui lo lo mai thei ang. I kutah tiang en rawh, halek, lek leh kha, i kutah tiang en rawh, i kutah a ni ngei awm en rawh, chu chu i hmuh thiam chuan i kal ang. Hei hi Marka bung sawm chang 29 ah khan Lal Isua khan Marka bung sawm chang 29 Peteran confi tawkin ni ang chu a hma lam bo tu i sawi lo ila Peteran ngai teh keinin engkim kalsanin kan zui ta che a tiin a han sawi tan a Lal Isuan Tih tak meuhin ka hrilh a che, tu pawh keimah avang leh chanchin tha, chanchin tha hi vawiin nia Pathian hemi Jentail Pathian tuina chanchin tha pawla gospel, grace gospel a ni lo a ni. Lal Isua hian grace gospel a sawi lo, kingdom gospel, he ram chanchin tha, Lal Isua thusawi zawng zawng hi chi taka inngaihthlak chuan khawngaih chanchin tha sawi ve lo, ram chanchin tha hrilh. Chumi ram chanchin tha lut tur chuan Zentel te hnenah khawngaihna Paula hnenah a rawn kawl tir zawk. Khawngaih chanchin tha leh ram chanchin tha hrang. Chuvang chuan Lal Isua hian tih tak meuhin ka hrilh a che tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a tia chanchin tha hi ram chanchin tha a ni, Israel ram chanchin tha, Israel ram intumdin lehna, Israel hnam 12 haw khawm lehna, vawinia kan harhthana ken ve ken mek hi ram chanchin tha a ni. Khawvel huap. Chu a sawi a nih chu. Keimah avang leh chanchin tha avanga engtin maw in unau, unau pa emaw, farnu emaw, nu emaw, pa emaw, fate emaw, ram emaw kalsan tawh phawt chu, kalsan tawh phawt chu tih hi lek lehkha chu a ni. Abrahama hnena sawi chiah chiah kha Isua hian a rawn sawi nawn a nih chu maw? Kalsan tawh phawt chu tun dam chhung la la hian in te, unaupa te, farnu te, nu te, fa te, ram te a leh zaiin tih duh dahna te nen hmu lo tur tumah an awm lo. Hun lo a thleng tura. Chatuan nuna nen a ti alawm maw? Hei hi Lal Isua hian Abrahama hnena Pathian ina a sawi chiah chiah kha a rawn sawi na a ni. Enge erawh a rawn sawi kan en anga a ring mah mah mai khawk leh tawp thin. E Genesis bung 12 i rawn chhiar a, Lalpan Abrahama hnenah chuan engtin nge tih? I khaw lam ata i khaw lam tih hi Eretz tih thuma la hmang kan tih kha Eretz chu ram tihna a ni mai. I ram, i khaw lama ta pakhatna, i lei chin, i lei chin ho chu te leh i pa in a ta chhuak rawh tih. Abrahama hian thil pathum kal chhuahsan tur a nei a, ram a pianna ram a chhuahsan a ngai a, A lei chin te chhuahsan a ngai a, a pa a i pa in umm i pa in a chhuahsan a ngai. Hemi pathum chhuahsan tur hian Pathianin Israel hnam tung ding tur chuan hei tih ngai a ni. Khati hun lai khawvel kha Babylon Babel hnawh a an darh tawh hnu tumah reng rengin a Pathian dik tak an biak tawh lohna khawvel milem Pathian an biak theih a mak khawp mai. Abrahama thla zi ding hi Pathian ina a special taka a a nge an a tih fim bik pawh a ni chuang lo. A pa te reng ngei pawh hi milem betu milem betu an sawi dan chuan Ur khua a Nimrod a eng nge ni Puithiam zinga mi ni, Ur khua puithiam, Ziggurat puithiam, milem biakna. Vawiinni ah chuan hei hi Hindu puithiam ang te pawn a ngaih theih ang chu, milem biakna. Milem an siam a, kha milem siam kha a tet lai than tur chu in hriat vek tawh kha maw? Abrahama khan an insual a, lian ber a chak a, hei a hneh lo ti a, pa kha a awih lo a, milem siam chawp mai mai in insual thei lo a ti a, tah chiah khan milem siam chawp kha Pathian an ni lo a ni tih Abrahama, Abrahama in a thil tih hmasak ber, a nuna thil tih hmasak ber chu A pa a cho nia, vawiin hian in pa te in cho ve em? He Pathian thu ah hian thudik kan zawnna ah hian a tul chuan kan pa te, kan nu te, kan pasal te pawh kan cho ngam tur pawh a nih hmel. Abraham an a pa a cho ngam a nih chu maw? Abraham a kha milem biakna chhungkaw lo piang leh sei lian a nia, a dik lo tih hria a, a pa a cho a nih chu. Hei indona chu Lalpa indona a ni a, chhungkua pa fa rawn indo tan a in chu maw? Nem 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 thei ngawt lo a nih chu. Rik deuh thak a ngaih hunah rik thak a ngai nih chu. An ngam ve dawn em? Haa han tih te maw? Sawi mam leh eng nge kan phak ang tawk ang a han inpawh tut fan kual vel hi kan tum thin a. Elastic nge rubber band pawh fan nasa thei pung pung mai maw? Pawh fan kan thiam a, mahse Abrahama chu pawh fan a phal lo, chhuak rawh a ti. I khaw lama ta hei hi Kabbalah lampang leh an zirtirna chuan an sawi fiah a, i khua kan han tih hi will, will a ni, ka will power, i lei chin te i emotion a ni, lei chin te maw ka ni fapa ka nuta tak tak ka vah nu han tih a hei min hip tu emaw emotion kha ti ang kha sah chah ngai i pa chu i intellect intellect chu enge nia i reasoning Abraham a kha Pathian ina a hruai chhuah dawn khan khawi ram ah nge a hruai chhuah dawn engti tur nge a hruai chhuah dawn Abraham hi a chhuah hian kum 70 leh Pathian ina a rawn koh ti mai a a A hranga an kal chhuah tak hian kum 75 mi a nia. Vawiin chuan kum 75 mi chu Abraham te hun lai pawh a ni ang chu an senior ve thawkhat tawh a ngai mai teh ang. A pa in atanga chhuah ngai, a lei chin te ho sah chah ngai, ama duh dan, ama reasoning dan ah chuan Kanaan ram chu khawi a ngei awm? Eng a Lalpan a hrilh chiang chuang lo. Chutah tak chuan Jia Israel thutlung chu Naashe Venishma hre chiang hmasa loin rinna vanga kal ngamna ah lo chuan Israel thutlung hi a intan thei lohna chhan chu maw? Vawiin chuan Greek thluak in khawvel pumpui hi kal tawh a, kan reason phawt zel a, keimah pawhin ka ni nasa, hei hi ka nih tur ang min nih tir thei lohna chhan pawh a nih ka ring, kan ni vek ang ka ring, kan han hisap a, kan han eng nge ni buk a, ah a chiang lo, a fiah lo maw, khatiang ang kha i kan mu tan chu a ni. Helaiah tak hian Abrahama hi Pathianin chhuak tura tih hian a will power kalh ngeiin a duh dan a ni bik lo. A hmangaihte sap chat turin thil chak awm a ni hlawl lo leh ama finna leh ama intellect kalh thap khawpa a kal chhuah ngai a. Chuvang chuan Israel-a Pathian thu hi chu dik tak chuan a intanna hi chu a hun laia Babel, Babulon khawpui mitena kal sual an tih ang chi tur hi chu ni hrim hrim mai ni chu maw? A thlak an rawn ti. A, Abrahama pawh a lo ni chuang lo. Pathian ina he khawvel sual dawtna atanga mi lak chhuah dawn hrim hrim chuan a fa ve an tih hi ngai tlat mai. Fim tir pawh hi theih reng lo nih chu. Abrahama khan a ta so ta a ni. Nova pawh kha ni tho, Parasha kan zir hmasa mi pawh kha a ta so tlat mai a ni. Art so kan tih chu a intellect kalh zawngin a kal tihna a nih chu. Intellect chu finna a ni ta maw? A finna kalh zawngin mahni theuh hi lo in en tak ula, kan la dai chah ngam lo hi eng nge? Abrahama nun atang hian zir tur kan nei a ni. Israel thuthlung chu Hebrai tih thumal Lui ral kang ngai. Midang te he lampang an awm thup a, he lampang lui ral leh lampang kang ngai tlat a nih vang hian hei hi Hebrai tih thumal awmzia pawh hi a ni e an ti a, Hibiru kan han tih hi lui kan, lui ral leh lampang mi tihna a ni a. Thalai bawr vel kha chu kan duh tawk ang a. Sawi tur a tam lutuk a sawi ber tur ka van hre lo ve aw. Point point hmasa berah chuan chhuak rawh tih kha vawinia hian vawinia kan parasha hming kal chhuak rawh tih ni vang khan kan sawi uar deuh hlek a ni a. Mahse chutih lai chuan ka rawn hnem leh lawk dawn cheu a ti mai teh ang maw. Thil hi a laia khai tawk hi ngai ve khawp mai a, chu chu thil pahnih dik ve ve Bible ah hian a tam khawp mai a, paradox kan ti a. Chung zinga pakhat chu kal chhuak rawh, hei i Zoram Pathian thu bikah Pawl chhuah zirtirna nasa taka rawn tlan. Chu nasa taka pawl chhuak leh hming thai chhiat leh eng nge ni inzirtirna nasa taka rawn tlan hmanhmawh em em a i thil han tih rum rum a awm a. Chu chu kan ramah hian Sangha chakua sawm engtik bawr vel nge a runpui a intan ka hre lo a, ka sawi sual palh mai thei a. Sangha chakua sawmriat hma lampangah hian a awm vawk. Eng pawh ka hre lo a, Sangtuka sawmriat chho bawr vel atangin hetiang hi a rawn nasa ta in han ngai ta ila. Chulaiah chuan an lo pem khawm a, pawl an lo chhuak a, nei zawng zawng an lo hralh a, an fate chutiang ka tiang chuan eng nge ni i khatiang mahse kum 30 a rawn liam a, kum 40 a rawn liam a, i tifuh leh ta lo te, inchhir leh ta te leh tuar nasa ta deuh te an han awm hian Pathian thu tho nghak rawh tih Pathian thu hi awm ve bawk a nih chu maw? Hemi pahnih hi lak kawp dun thiam a ngai ka ti khawp mai a, chhuak rawh tih leh Lalpa chu ngaichang rawh tih hemi pahnih lak kawp dun thiam hi a laiah hian kawng dik a kal niin a lang a nih chu. Chu chu Abrahama nunah pawh hian a rawn lang tho mai a, mi inuar takin Abrahama kha chhuak rawh a rawn tih hian Abrahama zin kawng hi zuk chhui chian chuan i min hnemtu tur ang zawng chuan ti mai thei ang. Zion Ministry ai hian a ṭuan ang muang em ni aw tih tur lek lek te pawh hi ni ve tho mai a. Abrahama hi Lalpan chhuak rawh a rawn tih hian kum 75 mi a ni a. Mahse a naupan lai aṭangin Abrahama hi chu Pathianin a lo be fo tawhin Lalpa nen pawha lo in nge ni tawng tawh Pathian dik tak lo zawng tawhtu a ni tih chu a hriat theih a. Chuan a pa milem te a lo vuak tlukna chhan pawh chu naupan lai thil a ni a, mahse a inkarah khan hun rei tak chu a tla zep a, kum 75 mi niin a chhuak ngam ta tawk a nih chu ti mai teh ang maw, a chhuak ngam ta. Chuan Abraham a chhuah dan kalkawng hi zuk zir chik ta ang ila ih slow and steady kan ti dawn a mi ni ang aw, ama nunah hian kan hmuhin ka hria. Muang hnung tawlh miah si lo ti mai teh ang, hawi kir miah si lo hian hma lampang a panna ah hian tute a mawnga inpal khu rum rum kan tih ang chu chu ni lo. Kan Mizo Israel na Pathian thu nge pawl chhuak kan han tih chu kan inpal khu nasa mah mah thin a, chuvang chuan he kum 30 lo liam tawh pawh hian kan Israel na Pathian thu lo kal hmasa tena engtin nge an lo kih hnawk kan ti dawn em ni ang aw, khatiang avanga tuna keini na he Pathian thu kan rawn sawi pawh hian aa ka hre tawh e pawl chhuak ho chu khatiang Israel mah khatiang anga an sawi theih tur lo lo ang hian kih hnawk hi a lo tam tawh a, hei hi Abrahama nunah hian kan zir chhuah tur awm bawkin ka hria. Abrahama hian a nghak a dawh thei em em mai a, kum sawm kan zel din deuh hlek dan chuan a naupan laiin Abrahama khan a pa kha a cho a, a pa kha hneh niin ka hria. A chhan chu Ur khua atanga chhuak ve ngam ngat kha a pa a ni tlat. Ur khawpui atangin Ur khawpui chu milem biakna Ziggurat atanga chhuak ngam chu a pa Terah pawh kha Haran-ah an chhuak a nih chu maw? Chuan Haran-ah chuan a hei vawinia pawh hianin tumah hi famkim tawh, thleng famkim tawh, hmu tawh tumah kan awm lo a. Israel fate kan zin kawngah hian kan tum ram thleng tumah kan lawm lo a, Abrahama zin kawngah pawh hian a chhuah vawi khatna level hi a kal huai ngam tawk deuh kan han tih pawh hian an kal ngam tawk chu a ni lek mai lo maw aw tih tur lek a ni. Ur khua atanga Harana an chhuah pawh kha a ropui tawh hrim hrim. Mahse ka tah chuan a pa te pawn la tel ve a nih chu maw. Chuan chumi Haran chu Lalpa ina a tiam ram a la nih loh avangin Haran atang chuan hemi a pa ho ur khua atang an chhuah hian ka zuk zel din dan chuan kum 50 bawr vel a nupui a neih tawh avangin kum 50 bawr vel chu ni tawh lo maw aw chu ka ti a. Chuan Haran khua an pem chho a, Haran-ah chuan a pa boral a, chutah chuan Abraham-a chu chhuak turin Lalpan a rawn ko leh ta. Hei hi Genesis bung 12 a a inziah dan leh Tirhkohte thil tih bung sarih a Stephen-a rawn ziah dan kha tlem in lo en chik chuan tlem a danglam hret tih in hmu ang. Genesis bung 12 ah chuan bung 11 a tawpnaah khan Tera chuan a pa a fate ho zawng zawng chu Ur atang chuan a pem chhuahpui a Haran-ah chuan an cheng ta tih in ziak a. Haran atanga chhuak leh tura Abrahama a rawn kohna chiah hi vawiin kan parasa intanna hi a ni. Ur atanga chhuak ni loin Ur an chu a hma a pa a chhuahpui tawh a, Haran atang zawka chhuak leh turin kum 75 mi a niin a rawn ko a ni. Genesis bung 12 a inziah dan chuan. Mahse Tirhkoh thil tih bung 17 chang riat atanga chang 15 Stefan-a thusawi tawi tein Abrahama leh Isaka leh Jakoba chanchin kha A rawn khai khawm buat a, Stefan-a kar a thih dawn dar karah khan khatah ka chuan kum 75 mi a niin Mesopotamia Kaldai ram atangin chhuak turin Pathianin a ko chhuak a tiin a rawn sawi ve thung a nih chu. Hei hi Bible kan zuk zir chik hian pawm dan chin tawk kan neih thiam a ngaih leh zuk zir chik a ngaih zia a sawi chhawngtute ngeiin a kum sang ni hnu an lo sawi chhawn dan leh helaia Torah a inziak danah pawh hian inang lo hret lo awm palh te hetiang te neuh neuhah hian buai tur a ni lo a, a ziaktute hi mihring an ni a ti mai teh ang. Chuvang chuan Helaia mi ang chiah chiah lo ziah lo pawh khan buai tur na chuan hei Bible kan pawm danah hian Conservative Shabbat hmasa hmasa leh khan ka sawi tawh a, Conservative ho pawm dana full stop pakhat pawh comma pakhat pawh a dik lo thei lo, a kawm a savun nen lam hian Lalpana thawk khum ham ham tih ang a han ngaihdan Conservative ngaihdan ang hi Bible ah ngei pawh hei vawi nia Pu Adama rawn ko chhuak a, Bible leh lin dang a rawn chhiar a, kan hawi a hu hu tawh mai maw? He kan Bible translation ah pawh a a translate tu te pawn an duh danin an translate a ai tha zawk awm ang a tih zawk translate te pawh a awm a ni tih pawh hi kan hriatthiam a ngai a, a tul chuan kan Bible pawh hi nakinah ka rawn ching phar lawk ang, kan chhiar Melkisedeka chungchang kan rawn sawi chho dawn hunah maw? Chuan kan ram Pathian thuah hian pawl chhuah dan dik leh pawl chhuah dan dik lo a awm a. Vawiin nia kan mamawh nia ka hriat chu Abrahama chhuah dan, Pathianin a koh chhuah dan hi kan inzirtir tluan tling si lo a maw? Ti mai teh ang. Hming thai chhe rawh tih tawk vel hi kan au pui viau mai a. Thingtlang khaw pakhata kan zin kan zinnaah chuan engmah sawi chhiatna awm lo inzirtirna a ni ta maw? Pawl chhuak a nia. An kohhran, Presbyterian kohhran, an khua Presbyterian kohhran lianpui mai atangin Paul a inti chhuak em em mai a, ka sawisel la ni lo nia, sawifiah ka tum vangin Paul a inti chhuak em em mai a, chuan kan inkhawmna a rawn inkhawm a, a hruaitu zinga mi pawh a ni a. Mahse, a in chu an Presbyterian biakinn kawt chiah kha an in a ni. Chuan Presbyterian biakinah chuan Sunday School-ah Thalai rual ho a nuam ti em em in an awm a, an chhungkua kha Presbyterian an khua kohhran lian ber ti mai ang maw, biakinn kawtah chiah hian an chhungkua kha an pawl chhuak ran mai nih chu. An pawl chhuah dan chu hming zawng an thai chhia a. Mahse Abrahama chhuah dan anga nang leh i khaw lama ta leh i lei chin te tel i pa in a ta chhuah rawh tih ah khan chhuak zik tluak ngam si lo a, hming va thai chhiat a ngaihṭha em em mai kha pawi ka ti em em mai chu a fa te pakhat mah a hruai thei ta lo a ni maw? Helai tak hi a fa te kha an rawn naupang an rawn tleirawl chu an thian kawm ngei ber ber te an inkawt chiah kha a nia. Kha kha chhuah lawh lawh chuan vawinia hian kan ram hina kan ram ina kan mamawh chu Abrahama pawl chhuah dan hi kan a tluantling a full version a kan zir a ngai. Hemi full version ni si lo a limited version kan ti dawn nge a trial version kan ti dawn nge ni a hemi tlan nasa deuh mai hi pawl an chhuak a ka sawi chhiat a ni loin ka thil sawi fiah vang tum vang zel a ni ang aw pawl an chhuak a An pawn chhuahna te Kohhran upa te in hnuai in luah leh sia ti mai teh ang. Kha Zentel Kohhran upa tan khan a in hnuai luah tu te kha an thusawi kha ngaihthlak a har em em mai ni chu maw. Chuvang chuan Pathian hian a mite hi a chhuah tir dawn rau rau chuan Abraham a chhuah dan law law hian mal ka sawm ang che tih law law hi hemi hai tet law law thei tur ang hian chhuak ngam law law ila tah hian Israel thuthlung hi kan mitena an nuih zat loin mitena an chung en thei turin kan tung ding thei chauh ang. Chuti a nih loh chuan Israel thuthlung hi kan rama lo tlan hmasa tawh te hian mitena an ngaihthlak duh lohna tur tawk vel chiah hian an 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 aupui ta a. Mahse Abrahama thuthlungah chuan Paul chhuak la, a full version in chhuak la, mal ka sawm ang che ti a lo. Chu chiah zet lo Isua'n Marka bung sawmah khan a rawn sawi. An dam chhung la la a, a let za a hmu lo tur an awm lo a ti a lo. Paul chhuah dan dikin kan ram hi lo chhuak ta ila, Abrahama chhuah dan dikin chhuak ila, Isua zirtir dan ang hian chhuak ta ila, nu leh unaute leh ram leh then rual tha te sat chat ta ila, Pathian thu awi tluan tling ta law law ilang chuan dam chhung la lai a leh zai in mal ka sawm ang che. Abrahama nen a ti alawm. Lal Isuan chu chu rawn sawi nan alawm. Vawiini hian keini helaia Israel hnutlung rawn aupuitute hian, Hei hi kan zuk man thiam a ngai. Vawiin nia hei Mizoram khaw hrang hrang kan zin kual vel tawh lah hian hemi zuk man thiam hi tumah an awm lo. Paul an chhuak a, inah te reuh te in tin an awm a, Zentel te chu thi vek tur, keimahni chauh dam tur tih eng nge ni Pathian thu in an inawm tle ti mai teh ang. Helaia Zentel te va ti em pawn tum tawh chuang lo a. Khalai tak kha kan mamawh chu a ni. Abrahama pawl chhuah dan hi zir chik ila, a full version law law hian kalpui ta ila tih hi man chhuak thiam ila ka duh khawp mai. Hei keini pawh a hmingin a haran khaw level velah chuan ka chhuak ve tawh em aw te khan inti ve ta ila a haran level chu kan thleng ve tawh mai lo maw. Mahse hei hi a la ni lo. Israel tlung vuantute chu an ina tun takah chuan Lalpan a a tih dan chuan, Nangmah i inhmangaih in i thenawmte i hmangaih tur a ni, a tih chuan eng nge min hrilh tum a nih ni ang? Israel te tlung vuantu chu hmun khatah chengkhawm ro tihna a lawm. Jentail te nen inawm pawlh nek nuak ro tihna pawh a ni lo. Hmelma eng nge ni i veng te a tih chu. Chu chu lawm Israel hnam a Aigupta rama an rawn chhuah dan kalphung kha lawm. Assembly, hei vawinia Kohhran kan han tih hi a Greek tawngah chuan Elexia, Ekklesia an ti a, a Hebrai tawngah chuan Kahal te an ti a, Mikra te an ti a, ih hei hi a awmzia dik tak chu pungkhawm tihna a ni, mipui pungkhawm. Kohhran dik tak chu pungkhawm. Tunge Bible a pungkhawm chu? Israel hnam hi lawm. Israel hnam Aigupta rama rawn chhuak pungkhawm ho sawina hi lawm Kohhran hi. Hei hi Pathian ina a mite a kaihruai tan tur dik tak chu a nia. Hemi kaihruai dan tur dik tak ang hian zuk man thiam ila, zuk huaisen ilang chuan kan ramah hian Israel Pathian thu hi thi tak kan vawrh theih thei. Inring em? Mahse tun ang mai mai a kan kal chuan Zentel te zingah kah pah deuh atein kan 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 awm a, inkar hik tak tak a, chhuak tak tak ngam si lo, chhuak deuh si, lehlam pang chhuak, lehlam pang chhuak si lo, heti inkar hik a kan awm chuan engtin nge lei rem kan rah thei a? Chuvang chuan insat chat lo lo tur chuan Lalpana mite chu Abrahama number ah chuan nang leh i khua leh i lei chin te leh i pa in tlan chhuak rawh ti lo. Hemi chhuah dan full version hi a zirtirna kan pek a ngai in ka hria. Hei hi kan mamawh a, pawl chhuah dan dik a awm. Hei i a hun chungchangah te pawh hian Abrahama pawh kum 50 leh tih bawr velah Haran atangin a chhuak a, kum 25 lo liam leiin ka sawi sual lo tunah khan Ur atangin kum 50 bawr vel a niin an chhuak a, kum 75 a niin Haran atangin Kanaan a pan chauh. Hei hi chawhnu lampangah eng nge ni Delgia pawn a rawn sawi zau tur a neih ka ring a, fiahna sawm a pal tlang phawt a ngai. Vawiini hian a faisa kan ring ngawt dawn lo reng reng Israel lam Pathian thu kan han kalpui hian i Abraham ang em chu ni lo mai ila, mahse kan rinnaah hian Engtin nge Isua khan a sawi? Tu pawh amah leh chutiang a sat chat chutiang khatiang chuan a leh zaiin tun dam chhung lah lah hian engtin eng nge sawi deuh kha? Tih duh dahna te nen a ti alawm. Tih duh dahna hi eng dang a ni lo a, rawhtuina mei kan han tih hi smelting an tia sap tawng chuan rangkachak hi rangkachak a hlutna dik tak rangkachak a nih leh nih lo fiah tur leh rangkachak a hlutna la chhuak tur chuan meipuiah an rawh a ngai. Chu chu tih duh dana kan tih hi a ni. Rinna kan rinna hi fiahna a paltlang hma lo chuan rinna tia sawi tlak a la ni lo. Sitting room rinna, mahni inchhung lum rinna, Hei hi rinna tiin Lalpan a la pawm ve lo. Chuvang chuan Abrahama rinna kha Ur atangin Haran-ah, Haran atangin Kanaan-ah, Kanaan atangin Aigupta-ah, Aigupta atangin Kanaan-ah a chho leh a. Khalaiah khan vawi sawm, chhawng sawm, vawiin a vaiin kan zir seng dawn lo a, vawiinah hian sawm zingah khan panga vel emaw ni kan zir thleng dawn a. Kar leh Parasha-ah hian A dang kan zir leh dawn a, a vawr tawp chu a fapa hmangin a rinna, hei ropui khawp mai kan tlin ve lo chu ni ber mai a, a fapa hmangin i fapa kha Haural thil lanah rawn hlan rawh, Mount Moriah tlangah a rawn ti hem mai a, Abrahama te pa khan inzui chhuak nek nek mai ni. Lal Davida meuh pawn hei chu a khan, Lal Davida in a cho ve deuh nge Abrahama rinna hi Lal Davida pawh hi ropui lutuk a nia. Mahse Abrahama rinna hi fiahna sawm pal tlang a, Pathianin a rawn fiah ve a, khuai hmangin Lal Davida a rawn fiah a, a tlu der mai an ti ni kha maw? Bethshabi inbual lai taka khuai a va zuk tir a, Bethshabi khan a puan zar kha a an hlip kang a, Lo ruak kung mai sia, Lal Davida tlu der mai, khuai hmangin a tlu a nih chuan tia pawh an sawi ve an an dan thu an sawi danah chuan Bible ah chuan inziak leh chiah lo na. Abrahama chu fiahna sawm pal tlang a, a tawpah chuan Hebrai bu 11 ah rinna pa tia koh tlak a lo nih phahna chhan kha a ni ta a nih chu. Chuan vawinia hian kan chhuak dawn. Kan rinna hi fiah a awm dawn. Chumi piahah chuan alawm, kan rinna hian fiah la paltlang hma lo chuan ringtu tia la in sawi ve ngam pawh kan ni dawn em ni? Chung fiahna chu eng nge lo thleng dawn kan hre lo a. Pawl chhuah dan dik lo Lalpa nghak hman lo khawp a, a mahni remhriatna a hmanga lo chhuah hi awm ve leh thei bawk a, helai tak hi kan fimkhur a ngaihna lai chu a ni a. Israel fate a inziak vek a, Genesis bung 15 in a inziak a, Exodus bung sawm leh tih a inziak bawk a, mi ramah kum 400 invak vai ang. Kum 430 duh leh nakin a ka rawn sawi ve ang a, kum 430 tih leh kum 400 kha thil i inkalh miah lo a nia, zuk zir chik a, eng nge ni ngaihnawm em em em, fih em em mai a awm a. Bible kan zir chik loh avang hian thil hi inkalh emaw kan tih mai mai thin hi a awm a. Mi ramah kum 400 an vak vai ang, an a inziak vek a Genesis bung 15 ah khan. Chuan. Abrahama atangin a intan tiin hria a. Abraham atanga chhia tanin chhuanli kum zali an vah vaina kha a lo tawp dawn hnai ta a ni tih kha Mosia hun lai khan an hrut an hre vek. Aigupta ram atang khan Abrahama an pu Abrahama nena chutiang kum zali chhuanli mi ramah invau vai ang tih kha a tawp dawn tih an hria a. A tawp dawn takah chuan Ephraim hnam chhungkaw 200 niin tain ka hria. Chhungkaw 200 in Aigupta ram atangin kan pu hnenah Lalpan a tiam alawm, Lalpa chu rinawm ang chu, an ti a. Anmahni remruat dan danin Lalpa nghak loin, Lalpa eng nge ni, remruatna nghak loin anmahni remhriatna hmangin Paul an lo chhuak a. Paul an lo chhuak awm tih chu Aigupta ram atang khan Kanaan ram panin lo an chhuak a. Lalpa ina hruai tumna ni loin anmahni ina a short cut ber ni an hriat chu tuna khumi eng nge kha, Gaza Strip kan tih pawh a map in en chuan in mitthla thei a. Gaza Strip ah khuan a hmai ber a, tunlai phei chuan car in Aigupta ram atanga Israel hi car chuan darkar 11 Aizawl to Shillong a ni em? Kawng a tha ang a, Aizawl helai kawng ai chu chak theih dawn a, darkar 11 tlan an ti, darkar 11 lek a nih chu. Chuan a frame hnam tlangval, tlangval ka tih chhungkaw 200, warrior an ti a, tak tak khan elep tawngkam ang a, elep kha thousand tihna pawh a ni a, chuvang chuan an Bible leh lehah chuan Ephraim pasal tha nuai ruk an lo han kal a an ti a, mahse nuai ruk a ni lo a, ah nuai hnih an lo han kal a, nuai hnih ni loin chhungkaw 200 tihna a ni, chhungkaw 200 an lo han chhuak hmasa a, Philistia lal panga ten chu chu vawinia kan zir Abrahama chanchin ami te pawh kha ni vek ang a. Filistia lal panga ten an lo dawh rawn a, an tlu hlum vek a nih chu maw? Pawl chhuah dan dik lo ah hian tluk hlum vek thei awm. Chu chu Israel fate zingah pawh Lalpa remruat kum zali a lo liam tawh dawn a, an sal tan atang an haw leh tawh dawn a ni tiin inhriat a, Lalpa thu nghak si lo a, lo chhuak te thlaler an tlu hlum vek a. A hnuah Mosia Lalpan an hruaitu tur a rawn ruat ta a, Mosia khan a hre vek. Israel fate an zavaia hruai chho dawn khan thlaler eng nge ni? Chuti chuan indona te an hmu ang a, indona te an hmu ang a tih kha eng an unau Ephraim hnam ho Philistia lal panga nena an lo indo tawn a, an ruang thlaler a, an ruhro te an ruang an hnu hma kha an hmu ang a, an rilru an lam let ang a, an kir leh mai ang tih a lo vangin kawng kual lampang thlaler lampangah khan Israel fate zawng zawng kha Mosia khan a hruai kual ta a nih kha maw? Chu chu tu kihhnawh nge kan tih chuan kal hmasa te ho kihhnawh a nih chu maw? An lo chhuah hmasakna kha Lalpa thu nghak si lo a, chakna ni loin, thil ti theihna ni hek loin, ka thlarau zawkin le tia Lalpa thlarau nghak si lo a. Hei Abrahama nunah pawh hian nakinah ka rawn sawi anga tihsual a nei ve a ni. Abraham hi a ropuina zawngin kan zuk ngaih chuan a ropui em em a, mahse mihring tisual ve thin a ni. Nang leh kei pawh hi vawiin nia hian kan lo tisual thin pawh ni mai thei. Tisual thin mihring a ni a, kei pawh nang pawh tisual thin mihring kan ni. Abrahama tisual ti mai teh anga lian tak mai chu Lalpa thu, Lalpa thutiam lo thleng tur nghak hman lo a, A nupui thu hmanga Ismael-a lo pian a chhan kha a ni. Mahni a pawh hei kan ram politics chungchang vela phone call ka dawng a, eng nge ni aah tun mla inthlanah te pawh min rawn eng nge ni sawm ver ver fui fui a, chuta ka lo chhawn chhanna chu Isaka pian hma hian Esau a piang thei a nia tih hi ni ber mai maw. Lalpa'n Isaka piang tura a tih hi mihringin lal lo nghah hman lo chuan Esau a rawn piang nawlh mai ang maw. Ka sawi sual em? Ismael a zawk maw? Ring deuh deuh te hian kan sawi sual a. Rilru a Esau a lang hrim hrim. Nakin ah ka sawi ang. Esau a hi Azazel nen inzawmna ril lutuk mai an lo nei a. Ismael a piang Vawinia pawh hian mihring Lalpa nghak tur ina Lalpa kan lo nghah hman lo avanga Ismael a rawn pianna kan ram politics ah te pawh sawi tur a tam lutuk tlat. Isaka lo pian hma Ismael a lo pian pawizia chu BBC en mai rawh, TV en mai rawh. Israel hnam Abrahama chi a lo chhuak tur thuthlung thutiang fa lo piang tur hmelma number one an lo piang ta mai ni chu maw? Kum sang engzat kal ta nge? Kum sang kum sang li kal ta a Abraham-a thil tihsual pawizia mai chu vawiin nia Middle East buaina khu a ni. Ti mai teh ang. Tin, an sawi dan pakhatah chuan Abraham-a thil tihsual pakhat chu Hei helai hian fimkhur a ngai. Hmeichhe thu hi ngaihsan vak lo tur te pawh kan tih deuh hluai thin hi maw? Lawm ni. Adama thil tihsual chu a nupui thu a awih lutuk a, a ni hlawm ni. A nupui thu a awih lutuk avangin an tisual a. Abrahama pawh hian a nupui thu a lo awi a, Ismael a rawn piang a. Chuan Ismael a rawn pianah hian Pawita chu lo pian tak hnuah chuan a mak khawp mai, khawngaihna lantir tur nge ka hrethiam chiah lo a, an hnawt chhuak kher kher kha. An sawi dan chuan, I fapa Isaka min rawn hlan rawh tia a hnua Pathian ina Isaka a rawn demand kher kher na chhan kha justice a ni an ti. Rorelna dik Lalpan a phut tlat a, a chhan chu Ismael-a kha thi turin thlalerah a chhuahtir alawm. Thi tura thlalerah a chhuahtir ang chiah chiah khan Isaka pawh thi tur bawkin thlalerah a hruai chhuah ngam a ngai a nih chu. Chu chu rorelna dik kal hmang ha aia ha a nih vang Ismael-a chungah khan zangaihna lo lantir se, Isaka kha thi turin Lalpan a phut kher kher lo ang tiin an sawi fiah bawk a nih chu. Ka thil tihsual hian a hnuah hian min rawn um zui zel thin a, a ni lawm ni? Kan thil tihsual in min rawn um zui thin a, Lal Davida nunah pawh ni tho ang chu. Vawiin kan nut kan natna chhan tam tak pawh hi dik tak chuan Lalpa hian a ngaihdam dil te pawh hi, Lalpa hian a damna han dil te pawh hi inthlahrunawmna lai chu Kan tihsual ngei ngei, ka lut lo tur kan luh tir peng peng avangin nih tur ang kan ni lo, kan na nat tawh hnu Lalpa hnenah kan dil leh a, a Vawiin Abrahama thil tih ropui deuh mai pakhat ve leh chung chu ei zir chhuah leh tur ni ve leh thung se, a fapa nupui tura uluk hi a ni. Mizo society ah nge ni a bikin nu leh pa ten kan fa te nupui pasal turah kan inrawlh lo lutuk a, hei love marriage kan han tia American style kan ti dawn nge sap ho style kan copy a, Samsona style kan ka hmangaih alawm an han tia tara hmangaih alawm kan tia mahse nu leh pa te Eng nge ni, i dam in zawnpui lem lo te kan han nei a, hetiang avang hian kan tihsual leh thil pawi tam tak te a lo thleng tawh thin a. Abrahama chuan hei hi a hre lawk a nih chu, a fapa nupui tur hi a uluk khawp mai. Pasal neih chungchangah te, nupui thlan tur chungchangah te pawh hianin kan lo tihsual tawh chuan tih ngaihna awm lo a, kha khan min rawn um zui dawn hrim hrim a nih chu. Kha kha a tawpna chhandamna a bo dawn a, boral tur a ni a ti den loin Abrahama pawn a ti sual a, Ismaela chungah thlalerah thi turin a tir chhuak a, Isaka nge mai kha Lalpa'n thlalerah thi turin chhuahpui ve turin a rawn demand tlat mai. Kha kha a ngam loh chuan justice ah a thleng thei dawt lo nih chu. Kan turah hi kan seng thin a ni. Kan turah hei Israel hnam pumpui vawiin a Israel hnam bo chungchang kan zir hian Vawiin nia Zentel kan ni tak vekna chhan te, vawiin nia hetiang khawpa Israel hnam hrem an lo nihna chhak chhan zawng zawng hi turah sem vek alawm. Israel hnam khan an turah an seng, kan pi leh kan pu ten an turah an seng a nih chu. Kha kha fa te, kei hi Pathian thing chu chhia, pa te khawlohna avanga fa te hrem thin ka ni, Shabbat hmasa khan kan sawi fiah tawh tiraw? Pa te khalohna avanga fate hrem thin a ni a, chuvang chuan Israel kan pi leh kan pute tihsual avanga an thlah te zelin an lo tawrhna Israel hnam khawvel pumpuia an vandan a, entir nan Juda chanchin te hi zuk chhui ta bik ila, khawvel pumpuia Juda te ho chanchin kum 2000 chhung deuh thaw uicho ang mai an vahvaina chhan hi kum 2000 kal ta an pi leh pute Lashon hara kan ti dawn mi? Lei veng tha duh lo, lei veng tha lo lutuk maw? An thisen maw chu keini leh kan thlah zel ten kan phur ang an ti ham ham alawm. Chuvang chuan i hemi tura seng hi a pawi em em. Abrahama hian hei hi a fapa ah kan hmu a nih chu. Ur khua atangin Haran-ah, Haran atangin Kanaan-ah, Kanaan atangin Aigupta, Aigupta atangin Kanaan an leh chho leh a. Abrahama hi. Hebron lai bawr velah hian vawiin kan parasha zir hi kum 25 chhung a ni a, kum 75 ni atanga kum 99 a nih thleng kan zir a, kum 99 a nih chiin fapa Isaka thutiam fa a rawn piang dawn tih vantirhloh te an rawn hrilh kha kar leh ah kan chhunzawm tan dawn chu. Kum 25 chhunga a zinkawng chu Ur, Haran, Kanaan, Aigupta, Hebron, helai a zinkawng hei hi a ni mai a. He kum 25 a zinkawng chhunga a thil tih pawimawh deuh deuh point sarih kan dah te chu a hmasa berah chuan chhuak lek leh kha tih kha a nia, chhuak rawh tih thupek kha chhuahpui a. Chumi hnuah chuan ram thuthlung Hei a lawmawm a, vawiin nia nimin te pawh aniang chu ih YMA ang te pawn kan ram eng nge ni ah harhtharna a thleng kan ti mai dawn e aniang a, he kan ram ngei mai hi kan ram a ni e tia han kawng han zawh mup mup te leh khatiang rorel te kha an awm a. Hei Pathian thu dik tak hian kan ram hi kan vei pha lo a nih chuan Pathian thu dik tak a ni lo an lo ti thin a nih chu maw? Israel Pathian thu dik tak chu ram thuthlung atangin an tan. Ram thuthlung atangin Lalpan Abrahama a ko chhuak a nih chu maw? Ram thuthlung a rawn pe a, chuan chu ram thuthlungah chuan Abrahama chu Kanaan ram a lut thla a, mahse rin ang hian thil hi a awlsam lo a. Chu tak chu nia i tribulation kan han tih te, kan rinna fiahna tur hi paltlang ngei ngei ngai. Duhthusama chuan Aigupta Kanaan ranga ka nih Haran atanga chhuah khan Kanaan thlen khan he zawl nuam lo he zawl dup mai lo haw e han tih nghal mai kha fairy tale chu ni sela chuan chak awm mahse tel lo mai cham a rawn tla tan ta nih chu maw hei vawinia hian Israel-a Pathian thu kan han tih te leh Pathian mi tak tak kan ni em kan tih hi Fiana kan pal tlang tur chu lei leh hralh ṭam a rawn tla dawn a nih chu maw? Eng ṭam nge rawn thleng dawn kan hre lem lo a, mahse tih duh dana eng emaw kan tana fiana rawn thleng tur hi kan beisei ang. Abrahama pawn hei hi a pal tlang phawt a ngai a, chumi ṭam avang chuan Aigupta rama zuk chhuk a, ram thuthlung, ram lo nuam em em tawh, buh te pawh a eng nge ni, eng nge thlai chin atan it awm lutuk tur atang kha ṭam an tla mauh mai pek a nih chu. Lalpan Ma mal ka sawm ang che nga a chuti ti khatiang chuan tia mal sawm hmain ṭam a rawn thleng hmasa tlat mai ni chu. Chutiang hunah chuan vawinia hian keini pawhin kan lo awm a ni maithei a, hetiang hunah chiah hian lawm ringtu dik tak leh ringtu dik tak lo hi tunge hawi kir leh dawn, tunge ding nghet dawn, tunge beiseina awm a awm loh pawha khatiang hmunah khan Lalpa nghak tlat tur, Lalpa nghak tlat tur. Kan tawngtaina ang zelin emaw, kan dil ang zelin emaw, kan beisei ang zelin emaw hian thil rawn thleng ta ang se lang chuan Lalpa hi rin a ngai miah lo ang. Kan duh dan anga a rawn thlen lo chiah hi lawm Lalpa rin a ngaih thin. Hei thil zawng zawng hi ni vek. Nupa inkarah te pawh hian inring tawn te pawh hi a ngaih, inhmangaih tawn te pawh hi ngaih hi maw an sawi thin. Pawisa kan ngah lai chuan inhmangaih a ngai lo. Fuh vek. Pawisa nei lo hunah te hian inhmangaih nga. Hei sorkar hnathawkah hian an sawi thin a, a dik hi ka ti ve tlat mai a. Thla tira inhmangaih a ngai lo. Hlawh lak lim a. Thla tawpah buhfai hrum tur a awm lo a, sa a awm lo a, dal ringawt nu ber bazarna tur a neih tawh loh hian hmangaihna kan mamawh chho tan thin a nih chu. Tin, hmun phiah thlawh deuh fua fua te thleng thlawk thei maw, flying saucer, a hengah te hian inhmangaih ten a ngai thin a ni maw. Innei hlim ah te hian inhmangaih a ngai lo. Innei hlim ah ten a fuh vek. Inhmangaih hun lai chu kum engemaw zat hnuah khan inhmangaih a ngai chho tan dawn a ni chu maw. Rinna pawh a ni tho. Mal mi sawm zut chuan Lalpa rin a ngai lo. Mal min sawm loh hunah kan duh dan ang lo, kan rin kan beisei ang lo a thil a thlen hunah hian Lalpa hi ka ring nge ka ring lo tih kha kan infiah dawn a ni. Hei hi Abrahama nunah a lo thleng a nih chu. Kanaan ram a thleng a, tram an tla lai tak mai kha a mak thei khawp mai. Chuan mi pakhat a rawn lang a, hei hi Malkizedeka hi nia duh leh kan sawi zau ang a. Hemi hnuah hian hnam ram thuthlung a intan hmasa a. Ram ka pe ang che, ram ka pe ang che, ram tiam chu pan rawh tiin ram thuthlung a inṭan a. Vainia pawh hian kan ram Pathian thu hi ka eng nge ni, kan ram hmangaihna, he ram hmangaihna ang hi kan thleng pha si lo va, ram siam that kan tum si loh chhung chuan thlarau khawvel chhohsan daih kan tum chhung si chuan Pathian thu, Abrahama Pathian thu hi a ni pha lo tihna a nih chu. Ram siam that Pathian thu a awm a, chumi hnuah chuan ram chu ruak dawn lo reng reng, a miten an luah dawn, chu chu hnam thuthlung chu a ni. Hnam thuthlung a rawn pe leh ta a nih chu. Chuan a point ngahnaah hian kum zali chhung thubuai hi tule kan sawi zau anga sawi zau hman lo leh hei chu pawi lem lo a ngai mai ila, Pathian thu lo dik zia maw? Tin, point paruknaah chuan Hagari kan hmu a, point pasarihnaah hian Brit Mila kan hmu a. Hei ringawt pawh hi sermon pakhatah sawi dawn tang ila kan mamawh khawpin ka hria. Hei zirtirna dik lo kan han ti dawn emi ni ang aw, tawng Bible translation dik lo deuh hlek vang pawh hian Brit Mila kan han ti te pawh hi sertan kan han ti mauh mai pek a. Khawiah mah hian serh tih thumal a lang lo reng reng a Hebrai tawngah. A sap tawngah pawh a lang lo. Mizo tawng thumala chiah hian serh tih thumal a lang. Chuan Mizo fiamthuah chuan a Mizo fiamthu khati ang maw a zahmawh lampang rawngkai Israel Pathian thu min fiamthua an sawi nawm nahna a rawn chhuahna chhan chu Mizo Bible letlingtuten an lehlin fimkhur lo vang a nih chu. A sap ramah chuan circumcision an ti a, circumcision chu ri circle tih atanga lo kal nge ni, zai bial din a ni mai a. Mahse a Hebrai tawngah chuan brit thuthlung, vawiinei hian thuthlung tih thumal pawimawh em em mai kan zir tel dawn bawk a, kan sawi fiah hman dawn si lo a, Abrahama leh Pathian ina thuthlung an han Nge ni siam tan kha sa a lai takah bawng kum thum mi, beram kum thum nu, kel kum thum mi rawn la rawh, a lai tak i zei phel anga tih kha Brit kan ti thuthlung intanna chu a ni. Hei hi Abrahama thuthlung intanna chu a ni a. Mahse, a mila kan han tih hi chhinchhiahna, thuthlung chhinchhiahna tih a ni. Abrahama leh a inchhunga awm zawng zawng te chuan kum 98 mi a ni a, a fapa Ishmaela kum 13, kum sawmpa, Thum mi ni aw, kum 13 mi niin a inchhung mipa zawng zawng chuan Abrahama thuthlung chhinchhiahna chu an pu ta a tih kha ni mai a. Chu Abrahama thuthlung chu vawiin hian Israel thuthlung rawn rawn tawh chhuak leh tur hi khawvel pumpuiah a rawn awm chho leh tan mek tih kan sawi a. Hei hi kan la man fiah tawk loh lai a awm a, a hming hrim hrim Bible leh dik loh te pawh hi sawi fiah pawh a ngai bawk awm e. Chuan ram thuthlung kan hria a, Melchizedek-a chungchang hi han um zui deuh hlek thain ka hria a, mak deuh mai chu hemi ka zir lai hian tunlai khawvel nen hian ang riau ka ti. Genesis bung 14 kan kai a, indona, Bible-a indona hmasa ber kan hmu ta a, Mak khawp mai hei hi. Group group nga an awm ti mai teh ang helai hmunah hian. A hmasa berah chuan Kedor Lamera leh a thurualpui lal pali te Kedor Lamera leh a thurualpui lal pali te kha an chak ber a. Sodom khua, Gomorrah khua, Admah khua, Zeboim khua leh Bela, Zoar khaw lal te kha kum 12 chhung an rap bet tawh a, kum 12 chhung hi awmzia nei ka ring a, chhi an pe a. Mahse, heng Sodom khaw lal te an hel ta a, chhi an pe duh ta lo a. Chuan, Kedorlama leh a lal pali tangrual te hi an rawn kal ta a. Mahse, Sodom khaw lal te rawn rum loh chuan, Mak em em mai chu Aseroth khua Rephaim ho te, Ham khua Zuzim ho te, Kiriathiam khua Emim ho te, Seir tlang, Hor tlang, El Paran, El Mishpat leh Amalek ho te leh Amor khua te an rawn that chiam ringawt mai nih chu. Chutah chuan a hmasa berah chu lal chak tak leh thurualpui pali te group khat an nia. A dawt lehah Sodom khua leh thurualpui te lal panga an nia. Chuan a dawt lehah chuan group dang chu milian kan tih ho, Raphaim, Zuzim, Emim kan han tih ho hi milian kan tih ho kha an nia, giants kan tih ho kha. Khang ho kha lal chak pali tangrual ho kha an rawn suam ta vak mai a, an rawn that ta vak mai nih chu. Chutah chiah chuan Sodom khuan rawn run tel avangin Abrahama rawn kang kai tel ve a. Abrahama thurualpui te ho hi a mak khawp mai, a mawr mi vek. Mamre-a te, Eskol-a te, Aner-a te thurualpui tlat mai ni chu maw? Hei vawiin kan politics ah pawh Israel leh USA an inkawp tlat mai te. Russia leh Turkey leh Suria leh China te an inkawp a, China te khawchhak lampangah hrang impact hran an lo awm leh mai te. Chutih lai chuan Christianity leh hemi Roman Catholic leh thurualpui ten is eng nge an lo hual ve tlat mai te. Eh conspiracy kan sawi kan sawi dawn a inhriat hnu vek a nih ring. Chutih lai Mosolman pact in Israel ram tunah dawr an lo tum tlat mai te hi Genesis bung 14 ah hian a hlim thla lo awm vek alawm. Group ngan lo awm reng kha lo nia, khang in dona khan. Chuan Abrahamana a thurualpui ho hi a mak lutuk tlat. Sodom khua a zuk thurualpui thei a. Sodom khua lal, Sodom khua bakah Amor hnam, Mamre leh Eskola leh Aner te kha thurualpui a nih chu. Tun kan Pathian thu hi tu hi nge indo dawn, tu hi nge kan tan dawn tih pawh hriat thei lo khawp hian khawvelah hian hemi enge conspiracy hi a a ril lutuk tawh a ni. Khatiang chiah kha Genesis bu 14 a lo awm a nih chu Abrahama thurualpui ho hi a hmelma keini kan lo ngei em em Amor mite ka rawn thurualpui a, Pathianin a huat em em Sodom khua te kha a rawn ṭang ang lawi a. Tin, Sinar, hemi Elam khua lal Kedorlaomai te hian milian pui pui Rafaim, Zazim, Emim te kha a rawn suat leh vak vak mai bawk a. Vawiin khawvel pumpui huapa pack hrang hrang indo tur awm dan nen hi a inang riauin ka zuk hria nih chu. Enge an inmil dan chu ka la chhui chhuak thiam chiah lo na a, khalai bawr vel kha kan hmu a. A tawpah chuan khang group pali inang lo thak pali bakah chuan Salem khaw Lalpa rawn lang ve leh nawlh mai bawk a Melchizedek-a hi. Melchizedek-a hi khawiah khan nge tel ve? A tel ve dan hi ka hre lo reng reng a, mahse Salem khaw Lal hian Melchizedek-a hian Abraham-a hnenah chuan, Khami tangrual pawl, mi pali tangrual pawl ho a va hneh tak hnua, an ral lak chung rawn hawn leh tak vek hnua, a vapa Lota leh a chhungte a rawn chhan chhuah tak hnuah khan Abrahama kha lawmthu rawn hrilh daih mai nih chu Melkisedeka hian. Kha kha Genesis bung 14 a indona chungchang ka la sawi fiah thiam chiah si lo chungchang chu nia. Kan tunlai khawvela khawvel hrang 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 in ep nen hian an inang a, Israel kan han tih pawh khu a chhungah tunge Abraham an thurualpui, USA lo thurualpui a, USA chu tunge ni Sodom leh Gomorrah vawiin hi kan khawvel te nen hian Abraham leh Sodom khu han lo inṭang rual tlat mai nih chu amah rawn runtute kha tute nge an nih? Kha ho zawng zawng kha i Genesis ah hian darthlalang lo awm niin ka hria. Tin, Salem khaw lal Melchisedek-a hi hei mahnia kan ti ti a, eng nge ni, Pi Cross-i nen khan Israel, Juda te kaihartu tur in ni, chutiangin an ti a, kan engtin nge kan kaihharh ang, kan kaihharh dan tur formula chu khawvelin a min rawn recognize dan tur hi Mizo tan hian engmah a awm lo. Hausakna ah, finna ah, thiamna ah, technology ah enga mah hian khawvel hian min rawn recognize dawn lo. Mahse thil pakhat ah chiah a niang tih kan sawi na bawr velah khan Pathian thu kan han sawi chhohna ah khan i Isua hi kan puithiam lal ber Melkisedek ah a lo nih zia chungchang hi vawrh Hei hi man thiam se la, Israel fate hian puithiam tel loin Pathian an be pawp thei lo. Juda te hian Temple inthawn a awm tawh lo a, puithiam an awm tawh lo a, Jerusalem-a khami eng nge ni Mosia dan tum dinna Paulana kha a rawn thlak thleng atan a rawn ti ber mai maw? Dan chu a rawn thlak thleng ta, thuthlung chu a rawn a ti a, Paulana sawi ber mai Temple inthawna leh puithiam chhehvel zawng zawng kha a awm tawh lo hnuah hian Engtin nge Israel fate hian Pathian an biak pawh thei? Puithiam kan nei ngei ngei a ngai a, chu puithiam chu Isua hi ni tih kan sawi a ngai a. Mahse chu tak mai chu Juda te hian an khawih ching pen ta nih chu. Chu an khawih ching penna chu Masoretic text kan tih hi a ni a. Hei kan Bible zawng zawng, khawvela Bible zawng zawng hi Hebrai Bible Masoretic text kan tih a vek a innghat a. Mahse Masoretic text kan tih hi Masoretic Hebrai Bible kan tih hi AD 1000, 1000 leh tlem khalai bawr vela an khawr pum hi a ni a. Chumi Masoretic text ah chuan. Genesis-a Seta thlah te, Shabbat hmasa, Parasha hmasa a kan zirlai ni em? Khata Arpaksada thlah te zawng zawng, khami Shema thlah te zawng zawng ah khan an dam an dam chhung kum leh fa an neih kum zawng zawng kha Masoretic text ah hi chuan Arpaksada chu kum 30 mi nih chuan fapa a nei a, A fapa chuan kum 30 a nih chuan fapa a nei a, kum 30 a nih chuan kum 32 nih chuan tiin kum 30 vek a rawn a rawn dah ta. Mahse hemi kum 30 leh kum 20 leh khalai bawr vela fa an nei anga inziak hi Masoretic Text AD 1000 bawr vela an siam ah chiah awm a, hei ai lehkhabu upa zawng zawng a bikin Septuagint ah te tin ah Samaritan Samaritan Pentateuch an tih ah te, tin Greek a ka tih Hebrai Juda historian Josephus a te, he mite pathum hian hemi Josephus hi AD za vel hun lai mi a, Samaritan pawh AD za bawr vel lai an zian a, Septuagint hi BC 250 vel an zian. He mite pathum chuan hei kum 30, kum 30, 32 in Bible kha in tuh leh lo en a, Hei hi kum za leh tih vek an ti. Chutah Masoretic text ho ina an rawn khawih danglam, Juda ten an rawn khawih danglam tak chiah mai chu Isua hi kan Messiah a ni, Isua hi Melkisedek-a kha a ni, kan puithiam lal ber chu a ni tih hi an an sawi fih, an sawi bo thei dawn chuan Melkisedek-a hi Shema kha a ni a tih ngai ta a nih chu. Chuvang chuan khelaia Shema fate zawng zawng dang chhung hi kum 750 an pawt bo ta a nih chu. In hrethiam kum 750 an pawt bo ta a. Chuvang chuan vawiin kan kum chhut dan zawng zawng hi Hemi Masoretic Text kan tih vek atanga heng Bible, English Bible translation hi 50 vel a awm a, heng zawng zawng te kan Mizo Bible zawng zawng te hetah vekin an inhma vang hian a dik lo ta vek a nih chu kum 750 velin. Chuan chu kum 750 chu an pawh hnaih tak avangin Shema leh Abrahama kha an inhmu hman a nih chu. Mahse kha kha Septuagint-ah te, Samaritan Pentateuch-ah te, Josephus-a lehkhabu-ah chuan kum 30 30 tih lampang hian kum za leh tih vek a nih vangin Shema kha Abraham-a pian hma kum zarukah thi tawh a nih chu. Chutah Masoretic text hoina an sawi ber chu, an duh loh ber chu Hebrai lehkha thawn hi a ni. Vawiin kan parasha kan zir Hebrai bung Engzah nge kha? Hebrai bung sarih te, bung hnih te kan chhiar lawk ang a. Hebrai bung nga, Hebrai bung nga chang rukah chuan chang nga tangin, Nang zawng ka fapa i ni e, vawiin hian ka hring a che, tia hnen a sawitu khan a ti ropui ta zawk a. Nang zawng Melkisedek a awm dan anga chatuan puithiam i ni e, tia hmun danga sawi ang bawk khan a ti a. Hei hi a rawn sawina hi Psalm 110 atanga rawn lak chhuah a nia. Psalm 110 phuahtu hi Lal Davida a nia. Lal Davida hian Psalm 110 lo chhiar leh ila. Lalpan chhia chhama a lam let lo vang a, nang zawng Melkisedek a awm dan anga chatuan puithiam a ni e tiin a phuahtu hi Davida a nia. Davida hian tunge a sawi? Hei chiah chiah hi Hebrai ziaktu hian Hebrai bung nga chang rukah hian Isua sawina a ni e a rawn ti a. Chu tak chu Hebrai ziaktu thuzia hi Juda hoin A dik lo a ni tih zirtirna an pek duh vangin Bible-a kum chu an khawih danglam ta a nih chu. An khawih danglam kum chu AD 1000 leh tih bawr velah hian Masoretics hmangin an ziak danglam ta. A hma deuha inziak, hemi an khawih danglam hma deuha inziak Josephus-a lehkhabu ah te, Samaritan ho Bible ah te leh Septuagint ah te chuan, Chutiang chuan a inziak miah lo tih chu hemi kum kum danglamna hi kum 750 in an thlau a, chuti a nih chuan kum sang lalram hi. Kum 10,000 a ni dawn lo tihna a nih chu. A inzawm tlat mai, ka hrethiam em? Pathian khawngaihna han nasat zia hi a mak khawp mai. Vawiini hian Pathian remruat ang chuan kum sang Lalramah rorelna inṭan a ngai tawh a, mahse khawngaihna inpawt fan a, khawngaihna inpawt fan zel a, a tawp tak tak a inpawh fan tawp tak tak chhungah tunah hian kan lut ta zawk a nih chu. Aigupta rama Israel fate an sal tan chhung kha kum 400 ni loin, kum 430 pawh ni hek loin kum 200 leh tlem a ni a, chu chiah chu kum sang Lalram chhungah hian a bang tawh a ni. Hei hi a zuk chhut chhuah theih dan nih chu maw? Ang kha lampang kha chu ka sawi tum pawh ni chiah lem lo a, Melkisedeka hi Isua a ni e tiin Hebrai ziaktu hian Hebrai bung ruk bung nga a ziak a, bung sarih a ziak a, bung 11 ah a ziak bawk a, em? Chu chu Melkisedeka hi Isua a ni lo ve, Shema a ni zawk e tih theory an rawn vawrh chhuah duh vangin Masoretic text ah hian Genesis kha a kum kha an rawn ti danglam ta a nih chu AD 1000 ah hian. Chuan hei hi a dik lo a ni tiin kan sawi fiah theih chuan Juda te hian he Melkisedeka hi Shema a ni lo a, a ni thei lo hrim hrim a, chuvang chuan Puithiam lal ber chu Isua zawk a ni, Messiah zawk a ni tih hi kan tlangau pui ngai ta a nih chu maw? Hei chiah hi Juda ten an harh theihna tur chu a ni. Ti mai teh ang, a point hi pawimawh ka tihna a nih chu. Umm, kan khar chho dawn teh ang, a nek leh hi chu ka um zui tawh lo mai teh ang. Abrahama ropuina point nga ka rawn ziak a, nichinah ka sawi tawh tho. Abrahama ropuina chu Pathian pakhat zawngtu a ni, ka khaikhawm dawn a, truth seeker a ni e ka ti mai, thu dik a zawng. Thu dik lo, Pathian lem tam tak, Pathian sakhua ka tih ang zi nuai nuai kara Pathian dik tak rawn zawng chattu kha alawm Lalpan a duh chu ni. Vawiini hian keini hi kan fel, kan that bikna engmah a awm lo. A Israelna a fir zawng a phei chuan kan fir bikna engmah a awm lo. Mahse, Ai ni mai mai teh se tih hi Lalpan a duh lo. Dik lo chu dik lo a ni mai, dik chu dik a ni mai. A dik lo pawm lui lo a, a dik zawng tang tang te hi Lalpan Abrahama thlah ah min rawn zawm vek dawn a nih chu maw? Pathian dik tak pakhat chiah awm tih ah hian ding nghet tlat ang u, hei hi pawimawh lutuk tlat. A tul phawt chuan hei hi Abrahama rinna, hei rinna kan tih hmelmah hi a maw rawh ka sawi thiam lo phal a ni. Rinna tih leh huaisenna hian inkawp tih ka ti teh ang. Vawiini hian Lalpa ka ring i tih chuan i huaisen ang. Mi dawi zep hian Lalpa ring hlei nem. Lalpa a rin chuan a kal rap mai ang. Lalpa a rin chuan hma lam pang a pan ang chu, a chhuak mai ang chu. Chhuak ngam lo hi Lalpa ring tu ni lo, mi dawi zep an ni. A tul phawt chuan a rinna avangin a ti huaisen a, a khua leh a leichin te leh a pa ram a chhuahsan ngam a ni. Tin, Abrahama chakna hnar pakhat chu beiseina hi a ni. Vawiini hian kan lo beidawng pawh a ni maithei a, beiseina nung nei tlat ang u. Ah, hei, ah, Abrahama nun chu kan en a, kum kum 20 chhung a nia. Fa nei thei tur hmel pawh pu tawh lo. Mahse, Pathianin hnam thuthlung a pe a, Nangmah atang hian hnam dam tak an lo chhuak dawn a ni tia chhuak tur reng reng an awm lo. An nu en thin, rai thei reng reng lo. Engtin nge amah atangin chi tam tak thlahtu ni thei ang? Abraham atan han a beidawn dan tur siam hi chu hel ke kah leh chak awm riau. Beisei tur awm reng reng lo mai engtikah nge fa nei ang a rim ral a awm reng reng lo mai a. Mahse chuta beisei tlat tu chu Abraham a ni. Tin Abraham a beiseina chu Sodom leh Gomorrah Gomorrah khaw tan a dil hi vawiin hian kan zir chhuah tur awmin ka hria. Vantirhkoh pathum an rawn kal a, Vantirhkoh pathum a ti mai a, mahse pakhat kha chu Isua angah kan ngai ang a, tiraw? Pahnihte kha Sodom khaw lampang panin kawi hnih an liam hman tawh, kawi hnih an ti kan kan mitthla chiam hneh a, kawi hnih kawi thum an kal liam tawh. Sodom khaw hrem turin rocket an kap chhuak tawh a nih chu. An kap chhuak tawh, vantiro pahnih an kal tawh. Mahse Abrahama khan Sodom khaw tan kha a la dil ngat ngat a nih chu. A dil dan pawh sentence khat maiin a dil lo. Pathian kha a hnial, a hnial kan ti dawn em ni aw, sawmnga tal a ti a. Ngen ngawl takin a dil. Vawiini hian kan unau helaia la harh thei lo te Lalpan a rawn hrem dawn tawh kan tih hi kan bai bai anga kut khawm pawhin kan en dawn nge ni a? Lalpa hnenah kan la dil sak ang. Abrahama chuan beiseina awm reng reng a awm tawh loh pawhin Missile an kah chhuah tawh hnuah pawh kha khua kha a la dil sak a nih chu. A hlawhtling leh hlawhtling lo kha chu Abraham a ni tawh lo a, a khuah khan mifel panga tal pawh vanduai thlak khawp mai. Lota a nupui a fanu te pahnih panga an han tling teuh tak hi aw, pakhat hi mikhual pawh chhuah chawp tur awm ta ang se, panga panga an awm tling lo a ni. A fanu te a makpa te tumah koh chhuah thei nei tawh lo, panga an tling lo a Sodom khua hrim a ngai. Kan zir tur ber chu Abraham-a beiseina awm pawh awm tawh lo a, Sodom khaw tana Lalpa a la kar ngat ngatna kha keini hian vawiinah hian kan zir chhuah turin ka hria. Tin, Pathian thutiam a rin ngam avangin a fapa a hlan ngam. Chu chu a rinna fiahna a keida kan tih a fiahna hnunung ber kha a ni a, kar leh parasha zir tur a ni a. Tin, a fapa nupui turah a fimkhur fimkhurna chang a hria. Vawiinah hian kan Israel-na Pathian thu kan nawlh ah hian nu phut phut, Enge ni loin fimkhurna chang, zirchikna chang, chhutna chang kan hriat a ngaih zia te pawh hi kan zir chhuah ngai awm e. Abraham-a fak chiam ringawt pawh tha lo a, mihring a nih zia leh a lo tihsual ve zia te pawh kan hriat a ngai. Vawiin hian keimah ngei hi tisual thei ka ni, nangni ngei hi tisual thei an ni, tisual thin kan ni, kan la tisual leh deuh pawh a ni maithei. Mahse chuti chung chung chuan Lalpa rinna hma lampang kan pan zel a ngai a, Abrahama thil tihsual nia kan ngaih mai te hi kan beidawn lo nan vawiin hian Lalpan min ngaidam thei tawh lo anga kei chu ka sual si tih rilru hemi enge spirit of condemnation kan tih thlarau sual hnathawh a nia. Spirit of condemnation kan tih hrim hrim hi rawng riat chang khat kan en chuan Lalpa atanga lo kal a ni lo. Kei chu ka sual si, ka tawngkaina chhal tawh lo ang, min ngaidam thei tawh lo ang tih rilru kan pu nih chuan chu chu bumna thlarau a ni tih rawn bung riat chang khat a. Chuti chuan Lalpa awmte tan chuan condemnation thiam loh chantirna a awm lo a ti a. Chuvang chuan he spirit, he thlarau sual min ngaidam thei tawh lo ang a tihna ang chi hi Pathian atanga chhuak a ni lo nih chu maw? Chuvang chuan Abrahama pawh hi a ti fuh lo ve thin. A tihsual zinga lian tak mai pakhat chu kan sawi tawh ang khan Lalpa nghak zo bik lo, a rei ve bawk em a ni. A nupui rawtna hmangin Ismaela a rawn piang a, chu chu vawi ni thlenga Israel hnam tana buaina a lo chhuak a. Mahse a lo pian tak lo lo si ah chuan haw zui lo a, a chu a that chhuah mai tura kan beisei laiin An hna chhuak leh rih rih a, thlalera tlu lum tura an tir chhuak leh tak kha a tihsual a nia. Lalpan, hei Lalpa perfect plan a awm a, Lalpa perfect plan anga thlen loh pawh hian second best a la awm tho. Second best a la fuh loh pawh hian third best a la awm tho. Vawiini keini Israel a kan han lut mai thei te hi perfect perfect plan a ni lo. Mahse, Kan vahbohna leh kan thlahtute tihsualna ah chhandama kan lo awm ve theih nan, Jentail te chhandama kan lo awm ve theih nan, thuawina hmanga Israel ten an tih tur an hlen chhuah avanga khawvel entu tur khan an en chhuah tak loh avang khan an thuawi lohna hmang khan Plan B, Plan C, Plan D Lalpan a lo la nei vek mai a, vawinia hian Israel hnam Torah an bawhchhiat avanga khawvel hnam tin zinga an chhiat chu a lo thleng kha khawvel pumpui tan Malsawmna lo ni thei ta. Tin, Abrahama hi mi huaisen khan tih dawna lo hnawk ve deuh. Thudik an tan ngam lo kan ti mai dawn mi ang aw. A nupui kha ka nupui ti lo a, a farnu ka ni i ti zel dawn nia. A ti lai takah khan Abrahama hianin enge ni, enge kan ngaihdan, hei chawhnu lampangah te pawh sawi zau ka van chak em, ka ngaihdan pawh ka nei hran pa bik lem lo. Vawi nih a nupui an chhuhsak a, kei ka nupui ni ta se thih leh thih patling chu kan ti dawn nge kan thih chilh dawn nge? A mak khawp mai hei hi. Abrahama kha a nupui kha A nupui ni tih a sawi ngam lo a, ka farnu a tia, dawt var, dawt var sawi hi pui lo mi dawn le, ngaihdan kan sawi dawn nia chuan naupang a, a nupui Pharaoh-a'n hei helaia nupui han tih lai tak hi a hun lai khawvel hi zuk zir tel ve a ngai a, a hun lai khawvel chu a a mak khawp mai, lal te khan lal lutuk a harem an tia hei. Hmeichhe hmeltha piang mai kha an an man zel i anmahni harem harem chu hmeichhe hmeltha kha tikhan eng nge ni ah eitur tui tha tha thawmhnaw tha tha tikhan Lalpa khan Hmeichhe hmeltha ho kha. Kha Lalnu Estheri pawh kha a nih takah chuan Ahasuera nupui nih dawn khan harem chhungah nupui eng nge ni an lut a nih kha. Khami harem chhungah khan kum khat chhung tel rimtui an lo hnawih a nih kha ei tur tha tha nen. Kha kha vawiin a thleng pawn Middle East ah khuan eng mi Arab mi hausa te chuan an lo ti thin a ni awm e. Aigupta lal Pharaoh pawh an ka tih khan an ti thin. Chutiang an tih chuan an pasal te kha an ti hlum mai thin a nih chu. Khatiang ang society ah khan Abraham-a kha Aigupta rama rawn chhuk a, a nupui kha Pharaoh khan a lo it a. Mahse khami hmang khan Lalpan Abraham-a kha rangkachak leh tangka leh ran thau, ran ran chi hrang hrang mai an malsawm let ta daih mai kha. Ka sawi fiah thiam lo kha kha chu. Chumi hnuah Aigupta ram a lo chho a, Abimelek an intawng leh a, Filistia lal a ni a, Abimeleka kha Filistia lalpa kha pa pawh khan a nupui kha a lo chhuhsak leh a, a rem tho a ni a, chuan khatiang ang chungchang kha Abrahama nunah hian kan hmu bawk a nih chu. Umm, a dang chu kan sawi tawh hnu a ni a, kha zawng kha vawiin hi kan han inpuahchahna. A, kan han sawi theih chin chu ni se, Abrahama hi a tawp nan Lalpa nena inbiakna hi kan lo sawi tawh tho a. Bible-e a inziah dan chin kan chawk en hi chuan Lalpan kum sawm engzat chhung nge ni ang aw, kum 40 chhung vel a mi ni ang aw, Lalpa hian vawi sarih chiah bia a ni. Bung 12 na hian Abrahama kha vawi khat atan a rawn bia a. A rawn biakna chu nang leh i khaw lam ata leh i leichin ata leh i pain ata ram tiang tur pan tur pek tur te pan chuan chhuak rawh a tih hi a rawn biak vawi khatna Bible a in record chu a nia. Bung 12 a vawi khat, bung 13 a vawi khat ram thuthlung a rawn pe a. Bung 14 ah, bung 15 ah vawi khat diat diat a rawn bia a. A vaiin Abrahama hi Lalpa hian a biakna nuhnun ber chu i fapa Isaka kha halral thil a lah rawn hlan rawh a ti a. Chumi bak chu Lalpa hian Abrahama hi kum 75 a dam a, a fapa Isaka hlan tur a han kal a, a rawn biak a. Chutah Abrahama hnenah a inpuan tlakna hnuah hian Abrahama hi Pathianin a biak leh nei Bible-ah a inziak tak lo a, a biak chin a inziak zawng hi vawi sarih a nia. Vawinia Abrahama aia Lalpana biak ngun kan ramah kan tam ta lutuk te inbe reng mai, Lalpa nena inbe reng mai eng nge ni kan awm ta te hi kan ropui ta viau nge nge khawi chin hi nge Bible atang hian kan pawm ang tih te pawh hi ngaihtuah zui tur awm awm e. Khang zawng kha vawiin ni tana kan puat chuan kan sawi puat puat thei chu ni rawh se Lalpan kan zat a, Lalmi sawmsak theuh rawh se.